lo a bot lo boka to viau ni go wak te chu yan singdar sele chen ya kan thana ta khatling kan thana chama hi som huwa chuan dar som pakhat atanga dar nga tling ani a thi sifin kan kala har sau chu lai wa su tam ti pe no ti me ma mo to lo na ti kong te che bet buk sia ma cái điều ti don lo kro ai ti don ni chu ange ti tu ange ko mo me nge mo sia mo ange ni chu oi han zia lo thin tak em nang ma ange ani chu hian se thun kong chawa kong chung zoka katlan meka triget lampanin katlan phei mek ani zing hi alama rewa bon chuak an om mang lawa thoin om non nya hela hi se thun community hall ni a oime lum phun pok an mu teuh mai kha chuan helai hi se thun helipad zone ani a helai peng chaw hian helipad pan chho na kha ni le ta a kan tlan zela thangah khuan mani khan lei min vak kha awm ve a rei tak kha kong kha block ve a helai hian hmun hi an min a hei pial tlep ang kha lei kha tawlh ve vak a chuan a tawlh nasa ve riau ani mani khan maw chuanin hei ti hian helai han a rawn min bawk a chuan helai han 3 gate kan pawh thla dawn ta ni 3 gate kan pawh thla anga chuan 3 gate piahah chuan lunglawn alo ni leh mai dawn a kawng hi a tha lem lo khawp mai a tunlai kan fur ah tlan pawh awm ke ni kan kalna thui thei bawk sia kan duty na tur kawng che tak kan suar tluan a ti hian kan thleng ve zel mai a him takin pathian zarah hian hei kan 3 gate kawng te hi hei ti hi ni a chhevel em mai a furah hianin a han chhe zual leh thin bawk a chhe sa te kha tui han tlin reng kha chuan lo chhe zau zel a chuan hei hian kawng in pass dawn a lo awm khawp mai tlan zel ang helai hi sipai camp kha ni ta Assam Rifle camp pakhat kha ni ta ni chuan helai hi lunglawn phei 1 gate pan na lampang ani ta a 1 gate kan thleng lenga kan kawng chu hei no en zel anga chen na tham deuh thaw a kawng chhiah te pawh awm thin a a tha lai hi awm mang lo tih theih ani tunlai chu maw hraawm tak kal hi maw tlai lampang haw tlai deuh phei chuanin mit ke ni mit tha lo palang phen a meng tan chuanin kan dai sual leh pup zel a maw tlan zel ang kawng lakah hian truck lian pui pui lai in park leh fur zel a kawng kawiah tak an lo din phei chuan thing hi rem duh thin nih chu leh lampang kawng hmuh theih si lo lai kawng pui chhe thang ania maw hei tlan kawng hi chhe ve em mai ni tunlai chu maw helai hi an hnawh tawh a zawk a lian pui in a kua a zau deuh hian kan hel na lam ang chu trep zel a a chhet piah mai lakah hian a thuk thin bawk sia a chhia hi maw an in awm khawp mai thenkhat lai chu an thawm tha ve bawk a
thom that sian pawh ni lo ni kan mizoram leilung hi an nem a cheduh bawk siam maw kan lung te hi a chang lo a kawng chhia hi chu indem vak theih pawh hi lo chhechak em em mai ni one gate forest gate ka pel zawa tlan zela helai hian puthakima workshop ani leh ta a helai hi puthakima workshop hi kawng kual tak a awm thin bawk a motor te khan ding tam ve em em thin mai ni chuan lunglawn kan tlan zel ni lunglawn hi thui riau a maw khawdung hi sei a helai hianin CSD pan chhohna ani leh ta a train GAR ani ta nei helai chho hi maw tlan zel ang lunglawn kawng chhe thang kan thleng leh dawn a mahse mani khan an hnawh vek tawh a man lai phe chuan chhe thei lutuk helai kawng phei hi maw lung khawk rawk hi ni ringawt zia lai tunah pawh a rawn chhe chho leh atana mahse an hnawh a tlem chuan a zia leh tawh a chuan helai hi lunglawn kawng chung pan chhohna ani ta kawng chung leh kawng hnuai kawng chungah hian ka tlan tam zawk a tukin chu kawng hnuai lamah kan tlan ta a kawng tha lai ni hmu tlem ngawt lo maw fur hi kan zo meuh thin lo ni kawng hian maw lo khuar leh pup zela chuan lunglawn mual pan thlakna khalai khan a awm a helai chu kawng hi a tha phei ve riau a chhum a han zingah tarmit kan bun bawk sia ke ni ang mit ṭha lo tan phei chuan chhum zingah kawng khawr kan dai thut thut a khuathim tawh deuh phei chuan kawng tha lai kan indap ve char char zel a kan thleng ve mai zel bawk a kawng tha tak sial tak neih hlan hi a hnah hlel awm ve thin khawp mai hnung lei khawdung khawpui kawng pawh hi maw kawng chhe helna lamah lehlam leh lam atangin tawk leh thut zel chak chuan salem phei ka tlan tawh a tunah hian salem vengah kan tlan mek ani LC kan lut phei tep a school bus te pawh an rawn kal tawh e Serkawn school bus ani kha tuna bus eng tut kan tawh kha maw trak lian an tawp nasa hle mai kawngpui dungah an riak a niang tawh meng LC kan lut tana helai hian helai point hi LC Mizo Phet petrol pump kan tih thin chu ni a kan main ve ber nih chung leh ah chuan maw
petrol pump kan tlan pel le a chhuat tira ruah sur atinga chuanin ruah sur tawh lowa ruah lo han chho tana mei pawn kal pawn awm ve leh pheuh pheuh mai a singin an la reh khawp mai mi an zing kar ve bawk a hei hi BCM book room ania school bus kan tok ta pheuh pheuh mai la hi John William Hospital ania veilam pang ami kha chuan helai piah sawn a ding lamah Faith Hospital alo awm dawn a hei helai phei hi Faith Hospital ani leh ta Zomawi Bakery kan thlenga KFC te an thleng bawk a chuan Government Higher Secondary School kan lo thleng leh ta a helai phei hi ni ta a an hospital kan thleng phei tep a kawngpui pawh tha phei ve tawh khawp mai khawpui chhung tak tak chu chuan mari biakin nói to lo số lại số nộm tiền lâu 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 số số đinh tiền hành đinh thuốc anh ấy số này cái lại hết rồi bên cái lại này Klinga hospital chu ai khai so vật vật tang civil hospital long lei là để chép mày và số đỡ bốc cái miền tem khắp mày can chi nhá hay gì anh uat cần xem đồ na anh khởi có ma về lô tang ê hay ma chân chân là ông to này anh bao em tôi biết ma đâu ma chân sầu to mi ai ma chân đi anh biết kìa